online atanga scholarship deal dan masain Google scholarship.gov.in ti hi kan type anga tichuan National Scholarship Portal home ti hi kan click le donani kan click zon huwa chuanin scholarship web page ha kan luta kan scroll thanga Ministry of Minority Affairs the option hi kan click donani kan click zon huwa chuanin pre-matric score deal na te tin atwaya hianin post matric scholarship deal na te tin pathumna hian merit cum scholarship for professional and technical course the option alo omani heng ho tanian scholarship deal thei ti na ni a tin heng scholarship scheme hi isom thum pakhat October thla hian atop vek donani isom thum pakhat thleng deal thei ti na ni chu tichuan verification te school institute verification te hi November ni som panga thleng ti thei ani donani tichuanin guidelines a oma score kan deal category zirkhanin guideline khat hianin PDF in kan download anga kan share vekanga zona engmani hria thiam lo kan nei ani point FAQ hi hianin kan click donani impo ni sela new registration ti hi kan click anga registration kan ti ma support donani guideline for registration ti ania how to apply ti te brief instruction lo oma ti chuanin score kan fill up dona kan share tur sang date of birth te state ti te scholarship category kan tiang chi te pre-matric kan ti chuanin class 1 atanga class 10 chin ho tan khan ania post matric ani kha chuanin class 11 atanga achung lam zong kha post graduate thlengin ani kha chipchiar takin category kan fill up main score kan fill up main kan NC anga kan share chiang donani tin mobile number te name of student kha Aadhaar card verification Aadhaar card omang khanin kan ziak don bokani tichuanin important notes ti te tikhanin kan share thlazelanga atopa hianin I agree ti hoa hianin box a hianin kan tik donani kan tik zo chuan continue ti kha kan select anga fresh registration for academic year 2020 to 21 ti kha alo oma chuta chuanin registration kan ti na tur kha fill up tur alo omani state alo oma state a hianin kan omna state khani maya Mizoram ti kan select anga scholarship category a hianin pre-matric le post matric oma pre-matric kha class 10 hnuailam zong post matric kha class 11 atangin achung lam zong kha ani tuntuma hianin pre-matric kan select anga class 3 tan score kan dil dona wangin chuanin name of student hi Aadhaar card ta ming inje kan da anga scholarship type a hianin scholarship scheme ti te tin date of birth gender at hianin kan gender kha kan select donani tin mobile number a hianin naw pang te chuan mobile number an la nei lova nu le pa emo u le naw te po khanin an number mangkhan an email ID mangkhan kan registration kha kan ti sak theini mobile number poimo na chu mobile number a khan OTP te ron thlen don wangin a poimo a tin bank IFSC code te bank account number te kan select anga chumi zo chuanin identification details awma Aadhaar number le bank account hi a select tur omani bank account kan select chuanin bank passbook kha xerox anga ya chu image file in upload angai ni har sa deu wangin Aadhaar number hi kan select anga chuanin Aadhaar number kha kan type lu donani kan soitong khanin Aadhaar card ta ming om kha student name nen khanin ang turani ani lo chuanin Aadhaar number nen hianin a in mismatch theini kha film khurangai chuanin captcha code enter turalo oma captcha code a hianin a then chu har sa deuh te om thina han en powa confusing deuh te om thina chu ni chuanin
kan refresh anga adang kan thlak thei ni all sum deuh hriat all sum deuh ang chi kan thlak anga chuanin kan type lut dawn ni kan type lut zo a tuna box om te hi kan click anga kan tick anga chuanin a tom pera hian register ti oma register hi kan click dawn ani register kan click nuwa hianin national level ani wa hianin deal tun tam thina server hi a down thina hetianga gateway timeout lo mani pon kan refresh anga tichuanin mobile number emo email a khanin login id application id le password kha kan dong thawani chuwang chuanin khatianga server timeout alo in ti ni pon boina tur om lawa amero chu kan dong lo hlawni ero kha chuanin ti non le turani chuanin application id kha mobile number a emo email a emo kan check anga chuanin login a hianin kan paste lu dawn ani kan enter dawn ani chuanin password po hi mobile number a khanin kan check anga date of birth kha ani tlang pui thin ani chuanin password kha kan chulut lenga chumi zo chuanin captcha enter tur lom le a right side a hianin nichina kan soi tong khanin captcha code te hi then chu har sa deuh te alom thina wangin kan refresh mai anga abula refresh a hianin chuanin captcha code all sum deuh hriat all sum deuh ang chi kha alo om huna khan kha kan enter mai dawn ani captcha code kan enter nuwa chuanin kan login anga OTP one time password kha kan registration kan tina mobile number emo email id emo khan alo thleng dawn ani tuna hian mobile number a tin alo thlenga SMS kan donga OTP chu kan copy anga kan enter dawn ani kan copy paste dawn ani chuan confirm OTP kan click lenga change password ti kha lom ta ni ma kha chuanin kan password kha date of birth kha ani applicant date of birth kha nia chu tuna hian kan change dawn ani password kan change dawn hian kan hriat tur chu password a khan du kha man thei ringot lawa character pariat tal khani turania chuta chuanin capital letter te tin number 0 to 9 kha engmo berle special character kan ti @ ti te slash kan ti dash star kan ti ang chi te kha a in mix turani kan password a khanin entinan thanga @19 tiang chi te kamin huwa khanin kan login anga kan login zon huwa chuanin ti hianin dashboard alo langa dashboard a hianin submit your application telo in tia left side lampang hi kan enanga left side a hianin application form hi kan click dawn ani chanchu application kha kan la zo lawa chuanin application form a hian fill up zo lo chang sang lo ma religion ti te religion a hianin Christian Hindu tiang chi te kha oma Christian select anga chuanin community a hianin ST father name ti te mother name annual income annual family income ti lo oma annual family income kha engzat nge kan annual family income kha kan enter dawn ani tichuanin other te mobile ti te kha chu kan da towa tin day scholar nge hosteler ti kha hosteler ni chuan hosteler kan select anga day scholar ani chuanin day scholar kan ti dawn ani chuan academic details a hianin school select turania ta chuanin state Mizoram district a hianin kan school omna district khani maya kan school omna district kan select anga get institution list ti hi kan type dawn ani kan click dawn ani a chuanin option sang kha alo oma option a khanin kan school kha alo om lo ni chuanin kan next zelanga a om huna khanin kan tick anga chuanin select kan metanga chuanin fill up anga present class tia hianin tuna kan class zirna anianga kha kan ti dawn ani chuanin present class start date hianin
April ni khat sang ni le som ni kha da vek turania April ni khat sang ni le som ni kha da turani mode of study a hianin regular ti da turania last examination pass a hianin class masami last year class kha kha da turania chuan passing year a hianin kumin kha ani maya kumtir kha chuanin mark muzat 90 60 80% ka teng kha da turani bokani chuanin competitive exam qualified ti om leya ta hianin NMMS ti oma Mizoram a hianin hemi NMMS hi exam kan tingai lawa National Means Cum Merit Scholarship ti nia hemi hi state danga chuan shanin an exam thina Mizoram a chuanin kan exam ngai lawa chuanin kan da all menga exam conducted by the roll number competitive exam year te pawh kan da all mai donani other details a hian is orphan ti nia fasha ani le ni lo nu le pa nei le nei lo ka nia nu le pa nei lo ni ka chuan yes nei ni ka chuan no khani maya chuan disable roll ban lo ni chuanin yes roll ban pa ngai ni chuanin no khani maya chuanin roll ban lo na kha enge mit beng tengchi ka select anga chuanin percentage of disability a hianin 40% 80% ti te khanianga ma se disable ani lo ka chuanin ngai chuang lawa marital status a hianin unmarried ni lenga married kan hi to ka chuanin married da mai turanianga aka chu ti dan dang om chuang lawa tin parents profession a hianin nu le pa te izon na kha da turani chuanin kan hria tu chu annual family income a hianin minority big a hianin 1 lakh chin kha angai ni entinan noi khat singa te kha lo da taila noi khat singa kan da chuanin eta hianin select scheme to apply te hianin scheme kha apply thelo ni chen chu minority tan kha chuanin si noi khat chin chau kha ani wangin annual income kha chuwang chuanin apply thelo ti na ni chu chuwang chuanin form kan fill up na khanin noi khat emo noi khat ai claim emo kha la lut kan ni ngai ni hemi scholarship minority dong tur chuanin ihan select tur lo om ta a district a hianin kan omna district kha kan select mai anga chuanin block alom leya block a po hianin eng block nge kan ni ti khani lenga house number te street number ti kan veng ming tin kan khuwa te pon yang chu tiang chu kan da anga kan fill up zone huwa chuanin pin code alom leya pin code kan khuwa pin code kha kan da don ani chumi zo chuanin scheme to apply te hianin minority scholarship ti kan select anga chuanin kan scroll thanga ta hianin cheng singa chung hnuai lam tan chuanin scholarship cheng singa hnuai lam dong tu tan kha chuanin hemi hi documents si upload angai lawa chuanin action upload te hianin upload kher angai lawani final submit hi kan met mai don ani chuanin hemi download option khan entaila bonafide student certificate ti nia chu photo of student ti te khateng chi kha fill up tur oma headmaster signature te angaya chung te chu ti angai lovin ka hria chuanin final submit hi direct in kan ti mai don ani chuanin kan submit zone hu chuanin a edit thei to lo ni chuwang chuanin final submit kha film khur ngai kan submit to chuanin tikhanin kan submit dik lo ni kan fill up dik lo ni ka chuanin a dik lo ang khan in submit to don ani chuwang chuan film khur ngai application form khan click taila application form a khanin submit lo in tonga chuanin kan status kha kan check du ni chuanin check your status hemia hianin kan end don ani tuna hianin verification at institution level allowing ti ta a chuanin approve lo alani tani chuanin kan print du ni chuanin print your application a khanin kan lut mai nga password kan thlak du ni chuanin password change password han kan lut anga tikhan kan thlak mai don ani
an log out du ni chuanin log out option hi tingsel khanin kan ti don ani an soi tong khanin application form kha fill up uluk angaya final application final submit kha kan click to ni kha chuanin du tuina change thei to lo ni